Ahmalama tui puithuk tak mai le zau tak mai in adang beta ahnung lama la in sipai zarwal tam takin ron tha tum le ron man tumin aron boka ain kara chuan mi pui sang tam taktenen tangin tlan ngai na helovin an hun an manga tran puina baisai emin ngai na helovin mi pui te ho chu an tlan boi vel ani heng din hun lo taka hian engtin yan thai ti hrethiam turin kumtam taka khan han le ta ila kumtam tak chung chu Josepha atang khan Israel mi de chu Aigupta rama hun lo mang to thruina kumzali vel me mai Aigupta rama anom hnu chuan har satak mai tir ni in Salman an ni a shom tak mai in an nun an mang ani Israel mi te hi ain thla chak awangin Faro chuan chu du lovin now set mi pa to pot chu tha turin thu ape a chu tiang chuan Israel mi pa fare re chu tha zen ani trin ani chu ti hun lai chuan nu pakhatin fapadu tak mai anaya chu afapa chu an man saka an tha sak alau em maya ati ngai na hello chuan afapa himna turin ti in bom rang siam sakin chu ta chuan amuta trong trai na nen pathian ina puyang ti bai sain a him na tura tan ti in na lui lian taka chuanin alen tir ani chutia chu nau sen chu alen ze chuanin lui monga faro fanula imbol chuan chu bom rang ron len chu amua chuta chuan enge tia en chuan mi pano pang du tak mai chu acharta ani ti chuan ani chuan chu no pang chu afa angala in minga mausia ti in aphuata ani chutiang chuan mausia chu ano panglai zong in pathian mal som na dongin anu in now en kol tu angin ayan kola ayan kol chunglai hian thu tak mai te po afui ani ti chuan mausia chu hebrai no pang ni ma sela Aigupta dal fapa angin en kol ania lal in a thang lianin nun nuam tak mai in apui tling ani ni ma sela ama chuan athin lung chunga Israel mi ani na chu a hrenga Aigupta mi ten Israel mi te har sataka anti dan le hriom taka anti dan te chu amu in aril ru anuam theilawa chan chua achak em mai ani chutianga ahun amang lai chuan voikhat chu salveng tu pakhatina salavolai hi amua chutianga ami te an volai le an ngai salai mu chuan atuar theilawa chu avotu chu asuala athat tamai ta chu amu chuanin athil ti chu hria in achunga faro thina rimang ti chu hria in chu ramata chu atlan bawa atlan cheta Aigupta ram chu achua santa ani ti chuan tlan zelin median rama chuanin omhun akhuarta chu huna omlai chuan beram aveng thrina Aigupta ram achua san hian kumsom livel ania chutiang chi in median rama po beram vengin kumsomli amanga he beram avengna hianin in ngai tlom nate thunhuai rol nate zaidam nate nasa takin azir ani chutia beram venga hun amang thin lai chuan voikha chu beram veng lain tlang chunga nimbuk al amua nimbuk al chu amunge ya nima sela al zoti renga nei silo chu makti in tlang a chona han chawa nimbuk al omna mun a han thleng chuanin nimbuk ala tang chuan o in ron bia in pathianin thu aron soita mausia iphai kho khapel ro idin naka mun thiang hlimani ati in thu ron hrilin mausia chu aron betani chuta chuan pathian chuan mausia hne na chuan Aigupta ram le turle Israel fate chan chuak tura kal turin thu a hrila chung thu chu mausia na hriat chuan ahu phur em maya Aigupta ram le kha ti tak mevin ahu phur ani ni masla pathian chon ompui don ni ti le engkima akai hroi zel don ni ti chu hrilin mausia chuan pathian tirna chu pomin Aigupta ram le tur chuanin aril ru chu asiam felta chutia Aigupta ram le chuanin pathian ina atiangin a unaw arona chu a aya tong tu ni in a aya thu soi tu ni in mausia kuding lam anita ani te chuan Aigupta chuanin mausia chuan faro chu ama chona faro hne na chuan an pathian chi bayan buk thainan Israel mi de chu chua turin an nge na nima sila faro chun aril ru chu ati khau tlata
Israel mi te chu chuatir tum re lo maya in pathian chu tu nge ni ti ka helawa Israel mi te po hi ka chuatir don lo ni ti in athin lung chu ati khawa Israel mi te chu chuatir tum re lo mai ni chu tianga thin lung ti khawa a hela wangin athin lung anem na turin pathian chu tu nge ni ti chu a riat theina turin pathian chuan athil ti thein chu ron lan tirin remna arama chuan aron thleng tir ta amasap pera chuanin tui thi sena achan tir ani na luilian tak mai an ramina an chuan vor em mai chu thisenin akhata thisena chang ta vek ta chu mai ni lo an tui khura tui zong te in chunga in tura an da tui zong te tui thiang hliman ti te thlengin thisena achanga in thaire ren nei lova tui hal takin an hun pangani nima sela faro chuan athin lung chu atilu lul tata Israel mi chu ala chuatir do lawa ti chuna panina chuanin chung u ron tir le in chung u chu tam tak mai in aram chunga chuan ron lut ta a khoi muna po an pera khoi muna po muturan oma an do ka na te anin chunga te an tuala te kongtin renga chung u chu akhatian khattamur mur mai ni nima sila chu tiang nu po chuanin faro chuan arilru ti khawin a chuatir du lawa ti chuan apathum na chuanin thosin pathian chu ron threm le ta pathian ina atiangin aron chuan atiang chu akutin a han leka le veivu chu han vua ti chuan mi hring chunga le sa chunga thosi chu alom tamur mura ai gup taram chung zong a leivu zong chu thosia achang ta fekani midlak doi thiam te chuan an doi mangin thosi ti chuan han tum ve a nima sela an thailo mi hring chunga le sa chunga chuan thosi chu om tamur mura chu ti chuan doi thiam te chuan faro hne na chuanin hei hi pathian ku zungtang ani hi antia nima sela chung hnuwa po chuan faro thin lung chu ti khavina oma an thu chu angai thadu lawa lulul takin alain siam ani chumi hnuwa hriaron leng leta lalpa chuan rama rantla sakorte sabeng tungte sanghong saite bongte beram rualte chunga chuanin akut athak ta pul hri ron lengin chung ran zong te chu an pula ran tam tak an thia ai gup taramin sathi na satak ama chon ani ti chuan faro chuan mausia le arona chu akautira an hena kalta ula herama hian in pathian hena chuan vain thoi mai to uti in thu acha nima sela mausia chuan du lovin mundanga kan kal angai ni ti in atang tlat ani farwa thinlung a khau awangin hremna ron thleng le ta khwai hli ron thlengin an taksa pum pui chu pan ti kha ani a khwai hli in a khata na an ti em maya om pon om hlei theilawa thut po an thu hlei theilawa hri om takin an hmang ani chumi awang chuan doi thiam ho chuan mausia chu an chel talawa khwai hli chu ai gup ta mi zong le doi thiam te chuan in an vai veka mi pui te chuan in Israel mi te hi kalmai se ti chu tam tak chuan ril ruwa an nei ani nima sela he mi hnuwa po faro chuan athin lung chu alati khauta cheu ani ti chuan pathian thremna ron thleng le in real mangin aron hrem le ta a mosia chuan atiang chu van lama aleka lalpa chuan khopui ri atiria real atlak tira laya tekte atla boka real chu atla chura kol ti a phezor zora tunma an thret phak chin re a chu tianga na sa chu ai gupta rama ala om ngai lo ani ram phaileng om zong mi hring po ran po real chuan adenga nim te po adenga thing te po adeng bung rem runga aram chu chen na satakin akhu ta ani ti chuan chumi hnuwa po farwa thinlung chu ti khau ala ni wangin pathin hremnan thlen le ta ai gupta rama khau chu aom ta nuaya an futep tupa an tam em maya khoi muna po mutur an omani chu tiang khopatam chu tun ma khan ala om ngai lawa om po a om ngai hek lawang ti ani rampum an dapa an tam awangin khuate chu athim ngup maya realina adeng chet bak thlai thala om chi reng te chu an khel fai veka ai gupta rampum puya hnim hring emo thlai hring emo mu tu reng om lovin hremna an ma chonta ani
nima sila chumi nuwa po Pharaoh chuan a thinlung chu ti khautlat awangin pathianin apakwana tan hrem leta a ni te chu thim tirin ni thum chung meu mai ni thimin khommulovin an oma Aigupta rama ni thum chung chu khuwa thim tlat ani tu ma ai mu thailova mani om huna ta che son thai po an om lo ani ni ma sila heng thil zong a thleng lai hian Israel mi te omna hmuna ero eng ma thleng lova kho thim lai po hian in nir lama chuanin a eng ve thung ani chumi hnuwa po Pharaoh thinlung ala khau em awangin atom na tan pathianin hremnan thlentir leta a Mosia chuan Pharaoh ne na soin lalpa chuan heti hian ati Aigupta ram chu zanlaya ka fangdona Aigupta mi te fatir Pharaoh fatir lalthu thlenga thu atanga po inu buro som tu fatir thlengin an ran fatir tenen lam an thivekang chumi zan chuan Aigupta ram puma an tap chu anga chu tianga na sa om ngai lova ompo om le ngai to hek lawang ti in Pharaoh chu thinrim takmain a hrila tutia sayang chuanin zanlai lalpa chon Aigupta rama an fatir zong chu ati hlumta Pharaoh fatir lalthu thlenga thutur atanga mir thaiber fatir thlengin ran apa piang masaber tenen lam athatta zanlai Pharaoh chu thawa a haute zong le Aigupta mi zong chuan thawa mithi omlo na chung reng om lova Aigupta mi te chu rampum puya an tap ta chuwa azana zanin Mosia le aron chu Pharaoh chuan akova kami te hi chua san ula in soi angin Israel faten en lal parong chuwa bol ro in beram te in bong te po in du angin roi ro chuak thuai ro tin mal som na midi sak bong cheuti in Mosia le aron chu a rilta ani tin Pharaoh mai ni lovin hemi hun la hian Aigupta mi te chuan chuak thuai turin an tur sek bokani chutiang chuan Israel mi te chuan Aigupta ram chu an chua santa an chua rual chuan kumzali kalta Josephan aru chu Aigupta ram phum lawa tiam raman thleng huna phum tura atiangin Josepha ru po chu an latel ani chutianga ama a chia hloni thinte zalen na mu an kal chuak ta le chia hlonei lawa han om tur Pharaoh na ngai tu chuanin a thinlung chu chapau nei na khal le ta thinrim nei na khal le ta asipai te chu thu pe in chung Israel mi te chu wa uma huai hole turin thu apele ta ani chutiang chuan Pharaoh chuanin asipai ropui takmai chu khom le in Israel mi te chu an le ta a tuipui sena chuanin an wa phak dona an ma loka Israel fa te chu an hu thaya tuipui sen kama an to ani chutia Pharaoh le asipai te ron tlan mu chuan Israel mi te chu an hlau mai Mosia he anga tinge heta thitura min hruai ni ti in Mosia chu an au chel chula om ngai na po an threlawa hri oman ti mai ani ni masla pathian ro pun suron lang le in pathian chuan Israel mi te le Pharaoh sipai in kara chuan chhum ding ut mai hi aron da chutiang chuan Pharaoh sipai te chu dang chat anita ani chu chuan Mosia chuanin pathian a thua pek angin atiang chuwa han leka chuve le tuipui zau takmai thuk takmai tuipui sen chu alaya sa cha anita lelam atanga lelam thlengin kalkong in siamin pathian ro puina chu Israel faten an muleta ani ti chuan chu tui chata chuan Israel fata chu pathian om puina changin him takmain an kala tuipui chu an kaita chu tian kal chu Aigupta si paiten an mu chuan Israel mi te chuan han non leta tuipuya chuan an tlan lut venge maya nima sela lelam an kai ma in Mosia chuan ban pharin tuipui chu arin khom leta chu tuipui chuan si pai zong chu alem zauta vek mai ni chu tianga pathian chan dam na le pathian ton puina ro pui tak mai tonga tuipui sen an kan hnu chuan Mosia le Israel thade chuan dalpa chuan choi moya la an sata an soi duala heti hian anti lalpa cho moin la ka sang ropui takin a hne tak hi sakor le achunga chuang chu tuipuya apai thata lalpa chu ka chakna le ka hla ani chu ka chan damna alo ni ta boka ka pathian ani ama chu ka fakang ka pa pathian ani
ama chu ka choi mo yang lalpa chu in do mi ani a ming po lalpa ani faro atulai lir tele asipai haude chu tuipuya apai thata a tin asipai hau tu thante po tuifin riata antlalum zauta tuithu takin achim zauta lung angin tuithu taka anpilta ti in pathian fakin athil ti ro puina wang chuan pathian chu choi mo in la sa in hlim takin pathian athil ro pui ti sak awang chuan pathian chu choi mo in kanan rama tiam ram lama kal turin an ril ru chu an pe ani chutiang chuan thalera an kalta a chutianga thalera an kalna chungchang thon thunga inom tak tak mai kan soile zel dona he channel a hianin lo subscribe ve in chung than tu poimo tak tak le ngai nom tak tak mai kan da apia nga ilo ngai thak ve zel thainan he channel a hianin ilo subscribe ve don nia tin kan than thu te le kan video te hi min lo the dar sak ve bok don nia